May na som bathum kumsang hi som panga ningani niya ni dangang thovin Sri Lanka a punggudu tivu thlar kara chengde chu anmani nalama cheu anliam le sap dowa zirlaino pangtepo an school lampanin an thir sakor ten chen khat chu anin khal chuak boka masele tlailama chuan tleirawl kumsom parete upa vithia chu ina hotur omve talavani shivaloga nathan vithia hi November ni somni panga kumsang khazakwa somkwa paruka alopianga kumsang khazakwa somkwa chuan Sri Lanka ram aboya wangin an chungkwa hi hun engum chen chu chena nget nei lovin anin son kwa renga nun nge chapa ngai tak nei lo ma se no panglim thei tak ani china atleirawl tirin an chungkwa le chungkodang anin chal to wangin an ram boya wanga mi sing chuangte meu kema an shen be te zinga chuan an da ren rona kumkhat nuwa chuan chwa zalen an niya punggudu tivu thlar kara chuan an le ta ni he thlar kara hian poi khoina lian tham a thleng khatin mi puite po an ral muang leya school naw pangte poin thir sakor khalin mani in an zirna in lam an pan mai china ni kumsang hi sompanga chuan vithia po kumsom pariat mi ni ve tuin an chinom veng college ha chuan akai veya zirtir tu emo chanchin bumi ni achaka wangin rim takle chanem ngai takin le kha zir china an zirtir tu ten extra class an lak poin a mai ngai lawani ale khazir angai poimo pialama hian zinga ma takin thawa zirna in lama akai main atul anu te puin ama toka aboi ve china achian pani tenen thir sakorin an college lama anin khal china achian te an chul changin au baika abet ve mai chin boka mase me ni som pathum kumsang he som panga zinga chuan achian te pani chu an nom samlo wangin class an kaldon lawa aula ain khal chwa man to wangin athir sakor chuan zingdar sarile mini somni panga an ina changin ain khal chuak ta ni tlaidar thomalo riya ni dangang lo takin vithia chu an ina la thlenglawa darnia an bang china extra class ala te ni lo chuan dar thum rik ma hi chuan anin hi a thleng war to china zinglama anu bula extra class an lak tura soilo wangin dar thuma pel nu chuan anu saraswati chuan vithainu chapa nishan than hena chuan an college lama wangai venturin atir chuak ta a u awathen chuan an zirtir tu da chuan vithia chuan college ka lo shim thu an lo shil tamaya college bula an chung de thomhnu dor nei te point hemini hian vithia chu an mulo shim ani a mel sha te chu an lo mulo azo zela ma se vithia chu mutun omlowani nge yang tlaidaruka po chuan a chinchang sha tur om tak lo wangin kori katavan police a chuan about who report turin akal ta a ma se anni chuan an duty zo to dona wangin an lo ngai sak thadu lawa abel panen an tlan bawon yang chu an lo ti du leka case po chu an lo jalu sak do lawani ti chuan an mang ang chuan veng dang velanai tivu police station a chuan zanda rukle chanve a thlengin vithei bau thu chu an report leya hemi te po hian case chu an lo jalu sak du lok lawa ngen ngol taka an fanule an farno zon saktura anti nuwa chuan zandar kwa police officer me che pakhat chuan case chu a jalu sakta shamani azan lala hian police te hi an che chuak to ne mo anti lain an case chu bo zui ani tak si lo wangin an chinam khoveng tinen chuan vithia chu an rin zon taringot maya zan tlai to tak thleng an zon nuwa chuan zona chu ti top lai lok niin atuk zingdar nga vela changin zon nan chan le a vithainu chapa nishan than chu a chian te le anwi pani tenen an chena ina changa kem khatle a chan ve vela la kongpa nga ya pen hle dewa chuan an kala chuta anui chu an bau ta vak maya apia deu nimpik pula chuan vithai thir sakor chu alo le teng maya abul loka chang chuan a phei kho king chu anui chuan ron pu chuak nolin nishan thana ngai chalo chu thir sakor pi alama in ro san le ram to chuan avakal ta a chuta chuan abei sei phaklo anaw vithei ruang thidam pa ngai lawathi ti sha tak chu awa mutani aku chu anek tai manga nungkhir niin
aka puan themai no tut boka thomno pa ngai ain bel manglava ake chu koi kak niin lelam chu bana phwar be ni boka amit noi vun chu zai kak niin ataksa te chu adukin avung vek bokani anu chapain afar nu ruang mu dan hi arap thlakin anlainat tak set chutakara FIR zalu saktu police te chu zingdar sari vela akhola darkar engmasa nuwa po anlo thlen theilo wangin Colombo Sri Lanka police te chu 119 emergency call tlangin ape pop tangot mayani ti chuan anni lam hi chokmadar som pakhata ni thei ruang omna chuan an thleng ta a autopsy ne niin vithia chu pawngsual ania boruak tlak cham wanga thi ni ti hriat ani bokani abawra la changa ni thi na meri som panga a manakadu thlan muala voilia mania mi thathem tak vuina hian an tela hemini ve hian Colombo police le chuan vithei thattuwa rinhlel unaw mi pa pathum kumsom thum panga changa kumsom li inkarvel an man thu an puang tarup maya achan po hemit unaw hi hunrei to taka changkhan vithei de chung kwanen in halnan nei towa an phobalak nan vithia churu bawin an thatani an jingani ni ni nuwa chuan tlangwal panga Colombo chengte chu manbel an nileya hemit hi vithei boral ni che khan pungkuru tivowa an kala vithei vuina po hian an tel vele ngeya ahmasa an man pathum teneng khian vithia chu an pawngsual ron ngei niin an ngai pokani hemite hi Colombo changin vithei bawni khan pungkuru tivowa an kala poyan khoi nuwa Colombo let lein vithei vuini khan Colombo changin vithei vuina tel turin pungkuru tivowa an kalleya an hole tur hi an lo man ta ni ome meni sompariata renhlel pakwana mahalingam shashi kumar chu mananeleya hepa hi Swiss kumar tin mitam zokin an sha akhosak dana mi puiten ring hlalin electric bana an thlung beta police ten an latani ome hepa hian vithiai an pawngsual lai video neya ama nge hian an pawngsual lai video hi ala anga athana wangin mi pui thinrim te chuan an lo piai ve hlaka Jafina damdoina shwaniya he damdoina chang hian tlan chhuakin Colombo atlan chia a vithei khe sa hian in nam hnoina anei ti ti chang turin Switzerland lama tlan bawatuma atlan bawmain an man le tani atlan baw theinan hian university professor le ministerin apui ti thom athang na sa leya masen ni chuan hen pona hian an pha fai vekani Sri Lanka sarkar mi poimo tele Swiss kumar baka Switzerland mafia te hian in kung kaina an nei ti thomte arita nok maya Swiss kumar hian vithiai an pawngsual lai video chu Switzerland mafia te hena hian shalatum niin an soibokani mi pakwarin thlel an nei zinga hian mi pahni te chu anin nam hnoi ve ngei ti fiana an nei lo wangin an chhuali a mi pasari te ro chu vithei pawngsual rona thattuan pona hian anin nam hnoi ngei ti fiana Swiss kumara video chenga alanta ka wangin man ani taloma meni somnia korta an shuai tani mi puite chuan mei chhechunga thil thlengani wanga atira police che tang khan mei chhiate angai ne pin a mu se thleya an ngaya sarkar mi poimo te ming arik tak no ka wangin chhuizui ngei an phut boka hei wang hian mi pui tam takte chu court pona an pungkhoma court chu lungten an vom bokani Nishan Thana University kalna Jaffna University baka Vithei College kalna zerlai te po antel ve boka mi pui thinrim pungkhoma wang hian police te chuan mitui tlak na hlo tear gas mangin pungkhom te chu an hnut kyang thaya heng pungkhom zinga chenafal mi za somni pasari lai chu manan ni nge ani mi pui thinrim te chu police te chuan no chiao theima se anveng chunga unaw pathum te chena in chu an hal chevek maya kumni don nuwa chuan mi pasari te chung thu chu ngai tua ani veta a amal te tein thu boy somli pahni anura te chuan thiamlo an chan tira mi ruk baw pawngsual le twal tha wang tele thil dang wang ten nia anwa hian thi turan chung thu rel vekania amai ro chu an nunna an cha sak ngain kumsom thum cheu lungena hun she tak mang phot turin an tia
vi thei chung te hna chuan zangna dumna peturin court chuan a phut bokani tun chum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan minlo subscribe ve turin karon ngen cheni